Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bung 15, chang 14. Tin, Krista kha kaihthawhin a awm loh chuan kan thuhril hi engmah lo a ni ang a, inrin pawh engmah lo a ni bawk ang. Chang 20, ngaithla leh nghal ila. Nimahsela Krista chu mitthi zinga ta kaihthawhin a awm tak zet a ni. Muhilte thawhhma hruaitu a lo ni ta. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bungruk changa lo ngaithla leh ang. A thiana anpui amah nen kan inzawm tawh si chuan a thawhlehna anpui pawhin kan inzawm bawk ang. Lalpan a thu thianghlim mal min sawmsak rawh se. Amen. Unaute u tho leh nun thil tih theihna hi a ropui hle a. Philippi bung thum chang sawmah chuan Paula chuan thawhlehna thil tih theihna hriatchian zel, chanfiah zel a chak zia a sawi a ni. Pathian mi ropui tak pakhat chuanin Kristian te chhinchhiahna atan hian Kraws hmang lovin thlan ruak hmang ila a tha awm mang e tiin a lo sawi hial a, a pawmawm khawpin ka hria thlan ruak maw? Chuvang chuan thihna hneia tho leh Lal Isua Krista thil tih theihna hi a van ropui em tiraw maw? Unaute mihring hlui thihna te kan sawi thin a tiraw? Nitin ka thi thin tih ang chi te, thih zel, thih zel, thih zel a ngai a ni tih ang chi te kan sawi thin a. Amaherawh chu thihna hmunah thihna zel a keimahnia la keimahnia hna Lalpana thawh theihna tur chuan thawh lehna thil tih theihna bawk hi a pawimawh chu a ni ta a ni. Mahni lamah thihna a, midangte ah nunna a hna thawh theihna tur chuan nitin ka thi thin tih te a tak ka keimahni ah kan apply chhuah a maw kan hman chhuah theihna tur chuan a pawimawh lai ber chu thawh lehna thil tih theihna hi a ni tho tho mai a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan Lal Isua a tho leh tih i ring a nih chuan a lawm awm e. Amaherawh chu a tho leh tih rin ringawt kha a tawk lova, Tho leh nun thil tih theihna chuan nangmah hna thawk em? Tho leh nun nen chuan in leng dun em? Tho leng thil tih theihna chuan a fan chhuak che em? Nangmah thuneihna a chang em? Nangmah roreltu a ni em? I nunah Pathian Lalram takna chu a thleng em tih kha a pawimawh lai ber chu a ni tih kan hriat a pawimawh hle mai. Tichuan, thawhlehna thil tih theihna chu ka ta a ni tih kan hriatfiah theihna tura thil pawimawh tak mai han sawi tel ila chu chu nichina kan chhiar rawn bungruk changa kha a ni. A thihna anpuia kan thih thu kha a ni. Unaute u pawimawh hle mai. Lal Isua Krista a thih khan Isua thihna leh nang leh keia thihna i Lalpan a then hrang lo va, Isua thihnaah khan i thi ve a ni tih Pathian thuin a sawi a ni. Chu chu awi mai la ring mai rawh. Zakaia'n Zakaia chu theipui kungah a lawn a, Nova chuan lawng a tuk tih i ring a, a chhan chu Bible a inziah vang a ni. Chutiang chiah chuan Bible ngei chuan a thihna anpuiin i thi tawh a ni a tih kha awi hmiah mai rawh. A thihna anpuiin i enge thi han sawi leh lawk ila, Isua a thi a, i taksa a thi em thi lo? I rilru a thiam thi lo, i thlarau a thiam thi lo, i thlarau rilru taksa ti bawlhhlawhtu nihna sual tak pianpui sual tak mai a kha, nihphung renga kan sual kha maw kan hre fein ka ring. Kan lak ngai reng reng lova, kan neihsa duamna mahni hmasialna keia ka ka thawhchhuah ka tah vek ka din ka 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 titu he nihna sual ngei mai a hi. Lal Isua thihna anpuiin Lalpan a lo ti hlum a ni. Chuvang chuan nangmah lamah i mihring hlui zia chu a thi mai lo va, Pa Pathian thinlungah a thi zawk a ni tih Korinthon hnih bunga chang 21 ah te, Kolosa bung thum chang thumah te hmun tam takah a inziak a ni. Hei a pawimawh khawp mai unaute u. Pathian thuah a ni i thih ni. Pathian thuah i thi a ni tih i hriatfiah ve leh i thihna Pathian thu thuin i lo nung tawh ang. Lalpa fakin awm rawh se. Chulai teh chu han sawi hmasa lawk teh ang. Pa pakhat hian bawm a vawm a, sangha lo leng var chhuai mai a, tichuanin sangha chu a thi ta a ni. Tichuan chu sangha chu a thi avangin tuiah maw? Tuiah a thi avangin sangha thu, tui thu thuin sangha chu a lo awm ta a ni. Heti zawnga tui a chet leh heti zawngin tui a che a, heti zawngin sangha chu lo che ve, ti zawnga chet leh ti zawngin tui chet dan apiang chu sangha chet dan a lo ni ta. Tuiah sangha chu a thih tlat avangin Chutiang chiah chuan Pathian thua i thi a ni tih i hriatfiah tlat chuan i thihna Pathian thu kha i awmna turin Lalpan a buatsaih nghal a, Pathian thu thua nun duhna kha nangmah automatic in Lalpan a siam chhuak nghal ta a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. A va han pawimawh tel u le. Tichuan, a thihna anpuiin i thi tih Pathian thu hi i awih ve le. A thaw lehna anpuiin thaw leh lo ngaihna a awm tawh lo. Chuvang chuan a thaw leh nan pui chuan i enge tho tih chuan i thlarau bawhchhiatna avanga thi lai tak chu maw Eden huanah i ei chuan i inila lai ni thiang Genesis bung hnih chang 17 ah a taksa thi nghal lo tih kan hria kum zakhaw chuang a la dam tih kan hria a ni maw a thi lai tak chu mihring thlarau a ni tih a chiang em em Efesi bung hnih chang khatah in bawhchhiatna leh insualna avanga thi nih laiin a tia tirhkoh Paula khan enge thi kan tih chuan la dam lai reng te hnenah a sawi avangin Taksa thihna a sawi lo tih a chiang, thlarau thihna a sawi a ni tih a chiang em em a ni. Mathai ziak bungriat chang 33 ah em ni? Mithi chuan mithi vui rawh chela Lisuan a tih ah pawh a chiang hle a ni tiro maw? Chuvang chuan bawhchhiatna avanga a thi lai tak mihring thlarau kha a thih dan chu Pathian nen a inzawm tawh lo a ni tih kan hrefiah awm e. Kha ngei mai a kha thaw leh na inpun lang Lalpan a kai tho va. A kai tho mai ni lova, mitthi zinga ta Isua kai tho leh tu Pathian thlarau leh i thlarau chu a lo inzawm ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei a pawimawh em em a, a fiah theihna turin Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha tawn pakhatna bunga chang 45 kha han sawi lawk ila. Khatah khan enge ni kan hmuh tih chuanin Hei hi a ni. Adama hma, Adama nu hnung chu a ti, Lal Isua Krista a ni tawh maw? Chiang mai ang a. Adama nu hnung chu nunna petu thlarau a lo ni a ti a ni. Adama nu hnung chu Lal Isua a ni. A awmzia chu Lal Isua a thia thawh leh chiah khan nunna petu thlarauah a chang chiah a ni. A thia thawh leh hma chuan nunna petu thlarauah a chan loh avangin amah ringtute chhungah khan an chhungrilah Krista kha a nung thei lo a ni. Petera chhungah pawh, Jakoba chhungah pawh, Johana chhungah pawh Krista kha a nung thei lo a ni. A thlamuan pawhin pawn lam atang chauhin a thlamuan a. Thlamuantu tho leh Krista nunna thlarau khan a la thlen chilh lo a ni. Chuvang chuan nunna petu thlarauva a chan hma chuan Krista felna chu i tawmpui thei lo va, a thianghlimna pawh i tawmpui thei lo va. A thia thawh leh hma chuan Lal Isua felna leh thianghlimna kha ama mimal felna leh thianghlimna liau liau a ni. I tawmpui ve thei lo. Krista felna leh thianghlimna chu a taka i tawmpui a, tho leh nunna chu i ta a lo nih theihna tur chuan nunna petu thlarauah a chan a ngai ta tlat mai a ni. Tichuan Lal Isua thia thaw leh chiah khan nunna petu thlarauah a chang ta chiah a, tichuan a thihna ka thi a ni tih ringtu apiang te chhungah chuan tho leh nunna thlarau, nunna petu thlarau a inang vek, Krista thlarau, thlarau thianghlim a inang vek, nunna petu thlarau, Krista thlarau, thlarau thianghlim ngei mai a chu. I lo chak ta a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. I tlin loh palhna avanga chhuahsan ngai tawh lo tur che Thlarau Thianghlim tho leh nunna Thlarau chu i lo chang ta. Amaherawh chu tlin loh palhna avanga chhuahsan lo che han tih khanin a thui awi loh chuan i ti mit anga i ti lungngai thung dawn a ni. Philippi bungli chang 30 ah Thessalonika thawn khat bunga chang 19 ah maw tih mi theih leh tih lungngaih theih a nih thu kha a sawi ni. Kha erawh chu kan hriat tel a pawimawh khawp mai unaute u. I chhung a awm thlarau, maw tho leh nunna thlarau, duh dan ni lova ke i pen a, i duh dan i dah lal a, tisa duh dan kawng i zawh a, tisa mila i kal a, thlarau mila, tho leh nunna thlarau mila ke i pen loh chuan i chhung a awm thlarau kha i timit ang, tichuan i tilung ngai ang. A tawng bulah chuan timit tih kha che thei lova khuahkhirh bet tih a ni a, i khuahkhirh bet ang. A awmzia chu nangmah a zalen thei lovang. Nangmah a zalen loh chuan i chhung a awm thlarau kha nang pawh i zalen bik lovang. I chhungawm thlarau kha i tih lawm loh chuan nang pawh i lawm bik lo vang. I chhungawm thlarau kha i tih hlim loh chuan nang pawh i hlim bik lo vang. Ringtu kan hlim lo va, kan tum a, kan zing tho te sasem tiat tiatin kan hmui kan ti kawh a, eng emaw hlekah kan ti ta va, kan rilru a teh em em a, a chhan chu maw? Kan chhungawm thlarau hi kan ti lungngai thin a, kan tih mih thin vang a ni tih erawh chu kan hriat tel a van pawimawh tel u lem. Hallelujah! Vawinia hian tho leh Krista nunna thlarau chu i ta a lo nih hnu hian Lal Isuan engtin nge a sawi kha? Johana ziak bung 20 chang 17 ah chuanin, Ka Pa, in Pa, ka Pathian, in Pathian hnenah ka chho dawn e a ti. Keimah Pa bik a ni tawh lo, ka Pa, in Pa, ka Pathian, in Pathian. Johana ziak bung riat chang 44 ah chuan Diabola fa in ni a ti a ti rawh. Vawinia chuan Diabola fa ni thin kha Hallelujah a thihna tawngpuitu apiang te ah chuan Pathian fa kan lo ni ta. Chuvangin ka Pa, in Pa, ka Pathian, in Pathian a lo ti ta a ni. Chuvang chuan Lal Isua chuan ka fate in ni min ti ngai reng reng lo va. Lal Isua Krista chuan ka thiante in ni te a ti a, chuvang chuan ka unaute in ni te a ti a ni. Tichuan Rom bungriata kan hmuh angin chang 26 thla ah khan nge ni kan hmuh tih chuanin Lal Isua Krista chu Lalpa chuan fatir nih tir a tum tlat a ni a ti a. Isua chu fatir a nih theihna tur chuan Lalpa'n fa dang min neih belh a ngai a. Fa dang min neih belhna tur chuan Pathian fapa mal neih chhun buhfang mal khat anga tehkhin maw? Johana ziak bung 12 chang 24 ah Pathian fapa buhfang mal khat anga tehkhin a chu maw? Kraws ah thin lei ah a tla a thihna an puiin i thi a phum a nih rualin Lalpan a lo phum che a. Kha ka baptisma dik tak chu a ni a. Tuia baptisma kan sawi sel lo. Baptisma dik tak Krista thihna leh phum a nihna i lo chan chiah hian tho leh nunna pawh chu i ta a lo ni. Chu chu i ta a lo nih hnuah rinna Krista chu nangmah i seng luh hnuah pawn lam chhinchhiahna atana tuia baptisma chan chu a tha em em a ni tih erawh ka chu kan sawi tel duh a. Tichuan, phumin a awm a, tichuanin phum a nih rualin nang pawh Lalpan a lo phum che a, thihna an puiin i thi bawk a. Chu chu ṭawmpui tui nih ve leh a thaw leh na an pui pawhin a lo tho va, chu mai a ni lo va, tho leh Krista nunna thlarau chu kin loh palhna avanga chhuahsan ngai reng reng lo tur che chu i chhungrilah pawn lam atanga thlamuantu mai ni lovin i chhungah thlamuantu tho leh nunna thlarau chu a lo nung ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! A van ropui tehlul em vawinia hian. Chuvang chuan. Nangni erawh chuan hlau suh u tih kha Mari te, Mari Magdalini te, Jakopa nu Mari te, Salomi te a hnenah niin a lang a, Lal Isua vantirhkoh te khan hlau suh nangni erawh chuan a tih te kha anni ho Mari te, Mari Magdalini te, Jakopa nu Mari te ho kha an nih hmel a, nangni erawh chuan hlau suh a ti. Chutiang chiah chuan Lal Isua Krista thihna tawmpuia thaw lehna nun neitu apiang te hnenah chuan hlau suh Lalpan a ti a ni. Hlau suh a ti a ni mai lova, hlau suh titu a ngei kha kan nunna a lo ni ta, kan chhungril nunna a lo ni ta. Lalpa chu fakin awm rawh se, pawn atang mai maiin min thlamuan tawh lo. Kan chhungah hian thlamuantu chu a lo nung ta. Khawvel pek ni lo, ama pek thlamuanna ngei mai a chu. Pastor te min pek ni lo, Evangelist te min pek ni lo, Lalpa pek thlamuanna ngei mai a chu. A taka changtu kan lo ni ta. Chu chu i chan a lo nih chuan tui phone a reh avangin i thla muang mai tawh lo vang a, thlipui tleh a reh avangin i thla muang mai tawh lo vang a, tui phone leh thlipui te chunga thuneitu Lalpa tho leh nunna zawk kha i thlamuanna a lo ni tawh dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtu tam tak chuan hria lo leng a kan hlau va, tui a lo fawn a kan hlau va, thlipui a lo tleh in do thuthang a lo thleng a kan hlau va, maw thlipui tleh a reh ve leh kan thla muang leh a, tui fawn a reh ve leh kan thla muang leh a, tui fawn a reh avanga i thla muan chuan a fawn leh hun a i thla phang leh dawn, thlipui tleh a reh avanga i thla phan chuan a tleh leh hun a i thla muan chuan thlipui tleh a reh avanga sorry min lo ngaidam ula. Thlipui tleh a reh avanga i thla muan chuan a tleh leh hunah i thla phang leh dawn. Chuvang chuan thlipui tleh a reh a, tui fawn a reh avanga thla muan a ni lo. Thlipui tleh leh tui fawn zawng zawng lir nghing zawng zawng chunga thuneitu Lalpa tho leh nunna thlarau nghing ngai lo Krista zawk chu i thla muanna a lo ni ta. Chuvangin tuarna pawh, harsatna pawh, lungngaihna pawh, natna leh thihna lo thlen pawh a, Hallelujah! Lalpa ka lawm e tih theihna, tho leh nun thil tih theihna chu i lo chang ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se, natna tumah an lawm lo, thihna tumah a lawm theih lo. Natna te, thihna te, thlan te, ramhuai ten a khawih fuh lo. Tho leh nunna Krista zawkah khan nang leh kei Lalpan thlamuanna min lo pe ta zawk a ni. Pathian chu fakin awm rawh se, a van ropui tehlul em! Vawinia hian chu tho leh nunna chu Tirhkoh Paula chuan hriat chian a chak em em a, tawn hriat a chak em em a. Lal Isua chua Paula chuan Isua Krista hi hriat chian a chak ber a ni. Khati taka Krista chak tu chuan Krista a hriatna kha a thuk hle mai. Krista a tawn hriatna chuan a chhip a thleng tak meuh a ni a tih hi ka nuna fiah dan thin a ni. Chuvang chuan nang leh kei pawh Krista kan chak a, amah kan tui hal zel a, thawlehna thil tih theihna chu a taka tem kan chak changtu nih kan chak zel chuan Unaute u, Paul anga Krista tawnhriatna, khawihfuhna a tak takin kan lo chang dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Krista nung tawnhriatna leh khawihfuhte zelah chuan chung lam atanga finna, wisdom, an tih hi a takin kan chang thin a ni. Unaute u, wisdom hi e a. Thufing bungriata finna a tih te, Jakopa lehkha thawna finna a tih te, chung lam atanga finna a tih, hemi wisdom hi e chhiar zauna atang leh lehkha thiamna atanga chan a ni lova, tawnhriatna atangin a ni, chan hriat, Krista nung khawihfuhna zel, tawnhriatna zel atanga chan a ni tih kan hriat a pawimawh hle a ni. Hallelujah Amen Vawinia hian tho leh Krista nunna ngei mai chuan nangmah ro lo rel tawh rawh se, nangmah thuneihna lo chang tawh rawh se. Chu chu engtin nge a tak a i chan ang? Heti hian ti ang che, Aw Lalpa, tho leh nunna thlarau, keimah hian thuneihna rawn chang la, min fan chhuak rawh, ro rawn rel rawh ti rawh. Nangmah rorel i phal phawt chuan chhungril lam atanga tih thianghlimna i lo chang zel ang. Chuvang chuan Pathian ram chu thu a awm lo, thil tih theihna a awm zawk a ni tih kha a takin i lo chang dawn a ni. Kha ka thawlehna thil tih theihna a nih kha aw, thu a awm lo, thil tih theihna a awm tih tak mai a kha. A tul huna tlawmna te, a tul huna remna te, min hawtu te, hmangaihna te, ngaihdam theihna te, khang zawng zawng kha thawlehna thil tih theihna chu a ni. Tawrh ngai a awm a tawrh chhuah vek theihna, thawlina thil tih theihna a ni. Engkim zuan khum nun a ni. Engmaina a phuar beh theih loh a ni. Chu thawlina thil tih theihna chuan kei pawh ka testimony kan sawi lawk. Keimah ro a rel ka phal a, tho leh nunna thlarau lam chu ka hawi tlat a. Keimah ro rawn rel rawh, thaw lehna thlarau, keimah hian thuneihna chang rawh, ka ti a. A tana hmun ka ken a ka inhawn thuk pauh leh chhungril lam atanga fan chhuahna chiah huhna ka chang a, ka ngaihtuahna thuneihna a rawn chang a, ka phurna emotion ah thuneihna a rawn chang a. Tichuan, chhungril atanga fan chhuah niin ka taksa ah hian Krista thil tih theihna chu hun takah a lo lang chhuak ve thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se, a hun taka rah, thlarau rah kha nangmah ah daw theihna te, ngilneihna te, hmangaihna te, insum theihna te, remna te, kha thlarau rah kha hun takah nangmah chhuah theihna tur chuan tho leh thil tih theihna tho leh nunna thlarau chuan nangmah thuneihna chanah ro a rel a ngai a ni tih hi kan hriat a vawn pawimawh tehlul em. Tichuan unaute u, kan hriat leh tur atana pawimawh chu Easter Sunday thawhlehna kan hman meknaah hianin Kan hriat tur pawimawh tak mai chu hei hi a ni leh ta vawinia hian Lal Isua tho leh nun changtute chu Isua tho leh angin kan tho leh dawn a ni tih hi kan hriat tel a pawimawh chu chu tlem han sawi leh ila. Korinthon khat bunga chang 42 ah te, chang 44 ah te, tin bungruk, Korinthon khat bungruk chang 14 ah te enge ni kan hmuh tih chuanin hei hi a ni. Lalpa chu. Isua chu Lalpan a kai tho in keini pawh min kai tho leh ang tih te a ni. Tichuanin, mihring lam taksa tuin a awm a, thlarau lam taksa kaih thoin a awm tih te a ni. Krista chu kan thawmhma hruaitu a ni tih te a ni. Tawih thei a tuin a awm a, tawih thei lova kaih thoin a awm tih te a ni. Korinthon khat, bung 15 chang 42, chang 44 ah te maw? Hei kan chhiar a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan mitthi kan phum hian ringtu maw? Ringtu kan phum hian thingtum phum angin kan phum lo. Kan va tuh teh ang ti ila a sual lo reng reng. Paula chuan buh chi tuh angin maw chi tuh angin a sawi tlat mai ni. Entir nan veimi mi tuh a, buh i tuh a. I zu tuh tak chu a tawih ral. Mahse kha i zu tuh atang khan veimim thar buh thar a lo chhuak a ni. Chutiang chiah chuan tawih thei a tu a awm hi tawih thei lo vak kaihthawin a awm dawn a ni. Chuvang chuan thlarau lam taksa a awm a, lei taksa a awm angin thlarau lam taksa a awm a ni. Lei taksa ropuina a dang a, van taksa ropuina a dang. Hallelujah! Aw, hetah hian kan chian a pawimawh hle mai. Veimim zu tuh a, i zu tuh tak chu a tawih ral. I tuh atang khan veimim thar a rawn chhuak angin he tawih thei a tuh hi maw tawih thei lova kaihthawin a awm dawn. A awmzia chu hemi hmang hian taksa thar Lalpan a siam dawn a ni van taksa. Marawh chu he thisen leh taksa ngo ngo hi chu a tho tel tawh dawn lo thung a ni tih kha vawiin kan hriat a pawimawh hle mai. Hallelujah! Tin kan hriat tur pawimawh tak mai chu Tuna thaw lehna chang lo tan nakin a thaw lehna kha beisei tur a awm lo a ni aw. Johana ziakah nge ni kan hmuh kha. Hallelujah! Bunga chang 24 thla kha a ni. Pathian fapa aw hria piang chuan nung a ni a ti a ni. Kha kha thaw lehna awmzia sawifiahna a ni a. Chang 28 thla erawh chuan thil tha titute chu thiam changin thil tha lo titu chu thiam loh chan an tho leng a ti a, kha kha chu nakina a tak taka thaw lehna a ni. Nakina a tak taka thaw lehna kan chan hmain vawinia hian tho leh nunna chu ka ta a ni tih kan hriat fiah a pawimawh em em mai a ni. Hallelujah! Chuvang chuan tunaiin a famkimna kan chang theuh khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nen a van ropui tehlul em? Heti hian an tehkhin lawk ila, nu pum chhunga naute chu thla hnih thla thum thla lia lo niin a nih dan turin a kan ni vek tawh a, kim biai tawh a, kut tang e ke tang engkim mai. A tichuan nu pum chhunga nau famkim chu a lo pian chhuah pawn a famkim a ni. Nu pum chhunga kut bul chu a lo pian chhuah pawn a bul a ni. Nu pum chhunga ke bul chuan a ke tang a bul chuan a pian chhuah pawhin a ke tang leh a ke chu rawn bul a ni. Nu pum chhunga famkimna ang kha vawinia kan famkimna chu a ni a. Nakinah famkimna vawr tawp kan chang dawn. Lalpan Krista kai thaw angin thaw lehna ropui tak kan chang leh dawn a ni. Pathian chu fakin awm rawh se, muhil te thawhhma hruaitu a lo ni si a. Tunah hian thaw lehna i chang em? Umm. Tuna tho leh nun chang lo ta nakin beisei tur a awm lo aw. Tho leh nun chu i ta ni tih engtin nge hriat fiah? A thin a tawmpui tui nih phawt chuan rawng bungruk a kan chhiar ang khan, changa kan chhiar ang khan a tho leh na tawmpui tui ni tih Pathian thuin a sawi kha awi rawh aw. Chu chu lo pawm hmak ang che aw. Hallelujah! Tichuan, Krista Lalpan a kai tho in keini chu kan keini pawh kan tho leh dawn a. He tlawmlai taksa ngei hi Philippi bungthum chang 21 ah Kan tlawmlai taksa i ama taksa angin Lalpan a siam thar leh dawn a ni, a ti a ni. Pathian chu fak i dawm rawh se, chuvain thaw leh na ring ang che. I rin loh chuan he taksa veivut mai mai, veivut leh veivut innawt mai mai tinga sex-ah pawh maw i pawisa dawn lo a ni, inngaihna te i pawisa dawn lo a ni. He taksa hi a pawimawh em em, thisen leh tisa hian Pathian ram chang dawn lo mah sela, Unaute u, he taksa pawimawh zia hi thawlina chungchang Pathian thuina min hrilhnaah hian i hre thar leh ang u. Tichuan, he kan taksa thaw leh hun tur chungchangah erawh chuan a hun thuah chuan han ti leh lawk ila, Pathian thu thu a ni e. Aw, Pathian thu thu a ni e tih ah khanin chiang tawp mai ang che. Tichuan, he taksa thaw lehna thuah erawh hi chuanin unaute u, a chung lam calendar leh kan calendar hi a inang lo va, Chuvang chuan he taksa thaw lehna thuah hi chuan nimin leh vawiin a awm lo tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Hallelujah! Nimin leh vawiin a awm lo he taksa thaw lehna thuah hian chuvang chunglam calendar leh kan calendar, chunglam chhiarkawp leh kan chhiarkawp a inang lo a ni tih ah khanin lo chiang leh mai ang che tih kha kan sawi duh a ni. Hallelujah! A tawp berna atan chuan chu thawlina thil tih theihna chu a taka changtu ni a, chhungril lam atanga fan chhuahna, i ngaihtuahna, i tumna, i phurna, engkim mai, i ngaihtuahna dik lo kha ngaihtuahna dik a thlak thleng a lo ni a maw? I phurna kha Thlarau Thianghlim a silfai a lo ni a, I tumna i ngaihtuahna engkim mai kha a lo thianghlim zel theihna tur chuan nangmah leh nangmah i inti thianghlim thei lo va, thawlina thil tih theihna chuan nangmah rorel phal ang che. Hallelujah! Thaw leh nunna thlarau lam chu hawi tlat ang che. Chu chu a nih chuan tisa milin ke tisa milin kei pen tawh dawn lo va, thlarau milin kei pen tawng a kawngka zim nunna kawngka zim i zawh dawn a ni. Hallelujah! Khawvel hmangaih loh hi a har tawh lo, a thupek zawm hi chutah chuan a har tawh lo. Thawlina thil tih theihna vek hian a ni. Lalpa thuawina te, nitin thihna te, a taka Krista hman chhuah theihna zawng zawng a lo awm ni. Chuvang chuan a tho leh tih hi ring ringawt tawh lo la, tho leh thil tih theihna chuan nangmah thu neihna chuan theihna turin tho leh nunna thlarau lam chu hawi tlat tawh ang che. Lalpan a thu kan sawi kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtai ang. Lalpa duh tak lei leh van Lalpa tun hunah khanin thawlena thil tih theihna ropui zia chu kim chang lo takin kan lo puang chhuak leh ta. Aw i thuina sawi angin i thihna tawngpui a tu apiang te ah chuan tho leh nunna chu kan ta ni tih min hriat tir a, chu thu chu pawm a awi a, thawlena thil tih theihna chuan keimah ro rawn rel rawh ti a Fan chhuahna chhungril lam atanga tih thianghlimna engmahina a rah beh theih loh engkim zuan khum nun, tho leh nun thil tih theihna chu ka ta ngei a ni tih ngaithlatute ni miten an lo hriatfiah theihna turin thuchah kim lo taka kan puan chhuah kha thlaravin ngaithlatute hnenah hriat min thihsak ang che. Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen.